Vena kan movie how tu chu Japanese movie Inui Sikiti kumsang ni sompagetan ti chukhani Ichiro chu paget hei ve tak nin achungte tan in lei sak veya mase chungte chuan lomel po pulowin abul naya in ho aya tet bi ka wang chuan an soi sela an pa ber chuan an in tharlom nan su si lei ma se pon lama thilai chok turin Ichiro chu kalsanin ama chawin putar chuan an in tharlom na chu nei ta ni ana thona chuan apo chuan a project thar chu lo soi sel saka an company in paisa hlau teu pha thu lo khil bok Ichiro chuan a thei topin ngaihnawm adila masen manager chuan midang song ma chuan a fin pha khrep thung ni khom taka man zo nu chuan in lama pana misura gol hian mi pakhatan lo rok lai hi va muin ama po chuan ro ka hlau wangin lesson me tuma mase fanu chuan a le tum lai chu lo muin midoi sep takani thu lo khilta ni anin kota thut lai chuan Ichiro chuan street dog pakhat anei tu ten an ho chota khia muwa aming chu hanako ni in angai na ngal leya mase nupuin uine na ron mu chuan ui chu kal botir tu ra khilin Ichiro a inen tir na result chu ron peya test dang nei bel lengai thu lo in zik bok Ichiro chuan doctor hina tang chuan thulung chiat thlak taka donga stage 4 cancer nei thu le thathum vel chau huna nei to thu lo khilani akan sar thu khil tum chuan an pui kola mase kol chu lo lak sak du lo thung Ichiro chuan a fanwa kol leya mase ni po chuan a lo la le du chuang lo zan ren ei lai chuan anat na chungchang chu a chungte chu khilatuma mase an mani chawan in ngai tu pa ka thil thalo thlenga chuan Ichiro chuan mo pu vek thrin ani anu pui chuan a ui chu da bo tu ra khil lein apasal mita lungai na chu mulo hum khim ani Ichiro chuan a ui chu len chu puin akan sar chungchang chu chungte khil ma se an mi tuet lak pha po ring lo ani awi chungai dam dilin kholaya chuan kalsana tuma mase kalna pinga chuan ron sui vele zel thung a thian thatakina kalsan thei tak lawa chuan Ichiro chuan a ui chu he khovela ma ngai hlu tu om chuna ni ti kha chuaka kalbo ti ga tuma wang chuan ngaihnawm adil bok chuti lai chuan mi pakhat ama nga lungai mel tak hero hiawa muwa an pahnia par ka nom lai chuan van lam han hoi chawin light eng tak hian anom na lam chu ron pana enge mo hian na takin anom na chu ron dengin Ichiro chu ni kho khelo na oma chuti lai chuan thil nung mak tak tak hian ron hualin awi chu lo bau char char bok atuk singa chuan ron harin awi chu bula lo la oma maktak main atar mit lo po chuan fi takin a mule the ani Ichiro chu tuk thunai turin in lama hoa ma se chatuina chu engma kha theiloin atui ron hal huam huama tuitam taka in hnu chuna roma kalin akun velama tanga mei khu ron chuak hi muwa anua silaya hian ron changthutin ama a supin niom tak kha ron kap chuaka atak sapum pui chuin thlakin ain hong kol bok Ichiro chuin ram khompa ngai le thein an pui chuan ron mumhan lo hlawani Ichiro fanu Mary le zana par ka lo thuve hero kha class pakhatan lo oma athian choko chuwa kowin ama zana tanga por makta ka nei thar chu muwa akuzung tang mangin hlataka sawa chu kap la the ani hero chuna thian pa chu parking lot lama hroi lein angai to na mangin car chu adudu tanina control kwal theya arbot tak sathar maktak mai chu mu bok chuti lai chuan Ichiro chuan sawa hliam tur chu lo muwa khongai tak chung chuan zukla kangin maktak main ana chu tihdam sak vek theya sawa chuan thlobo sanin hlataka mi network homa khrezuya hospital pakhata hian vathlengin naupang pakhat chu damlo na wangin alo thi trep to ni Ichiro chuan mi pano panglua chuan a kut ngatin sawa angche khan an na chu tihdam sak le vek theya anu hlima wanga traplaya mu chuan Ichiro chu hlim takina let leya minun na chan him ten hriat wangani chuti lai chuan hero le thian pa chuan an mani ti boy thin tu ho chuan lo va muwa ngaidam dil tura va khilin an poisa lo lak sak to chu pelet le turin an khil bok an mani ti boy thin tu kut chu na taka me sakin anua akut mangin chupa chu ka tum leya mase choko chuan lo dang vatin atok to thu a khil bok a hoi se nei ma wang chuan mei che pakhat zioni chuan a lo du hleya holweya chuan a du thu va khil bok mase hero chuan lom thu lo khil ringotin nui chungna kalsan ta ni
hiro nu le pa chun thren toin apa chuan midang nupui a nei le towa ma se chuti chungpo chuan anu chuan apa chu langai toin hiro le pa chuan hun hmang dun tam se du hle bok hiro chuan apa chu vatloin zan ren kil hoa an hlim hmel a hmu chuan lungoi vak loin apa chu anu hnen atangin an ruk saka ngai ani auna pa nenan in fiam lai chuan hiro chuan a kut mangin ka tum leya ma se met puak thei bik lo apa hlim hmel a hmu chuan a kut chu da thlain apa chuan ala ngai tu hle te hriat thiam wang ani hiron in lama pan lai chuan abul hnaya chung ko hlim tak tak thom chu hria in pakhata chuan lutin an vai chuan a kap hlum ta vek ani an thom chu ichiro khan hospital atangin alo hre theya chuin lam chu man mo taka fa panin meche pakhat achala ka na hnu lo om chu va hmuwa apuar mang chuan tihdam le tum sui bok ma se thil nung lai chau a tihdam thei ti hre chuakin living room lama va pana hiroa lo la ding rang chu va hmuta ni ichiro chuan chupa chu par ka hmu kha ni ti hre theya ma se hiro chuan lo ka ve ngalin a thlok let lop bok ma se na mi lo a ron tho chuak le in atang chuan a chuaka hiro lo thlok bo tur chu va hmuta ni choko chuan hiro chu lo va hmuin tual thana thlenga chuan a thlen pa chu ring hlela a chan chu silai ka wanga thi vek an ni chungin an taksa silai mu hmu tur rom lo wanga ni hiro chuan a thani ti osam takalo pomin tuna chuan pathian ani to thu lo soya nitin mitam takan thi reng thu lo sei zuin an mel khret an ni lo chuan poina nei lo thu lo soya choko chuan a thu sei chu oi thei loin muang chang na tol leta hiro chu thlen ani thei to lo thu khilin akal san ta ni hiro chu in lama hoin maktak mai na nu chuan apa hne na cheng to turin lo tia saidam thei lo kan sara nei thu sei zuin doctor ten redam to don lo thu anu chuan lo khilani hiro chuan anu chu koin a thia phal don lo thu a khila ichiro po chu in lama lo ho toin an na thona company in an ban thu a chung te chu khila anu puile fanu chuan an dem zual hle ama chung te ngei duang puwa om theilo wangin tual thatupa dang turle midang pui tur chuan ain ring tok lo hle a vele khata choko tong trai thom hi hriain a then pa chuan midang a thale ma an tan theina na lo dila ichiro chuan mani in ren hlel chu sot lo ti kha thiamin hiron midang a that zel tur ven nan apowar chu man na tumta a robot forma chuan in siamin awi chu pom chungin vana chuna thlok kanga ichiro chu park pakhata fakalin ta chuan choko kha lo oma parkan omzana hiro ne nan chunga thil thleng chu hrilin choko chuan ichiro le hiro chu alien ten an taksa an siam that sakle ani ring ani an puar nei po ain an ringa rin thu asoya hiro thil thei a hriat ang te chu ichiro chu ti tir ve china tumta ni mun pakhata hian fakalin ichiro chu na kutmangin thil ka tum veya ichiro a ne theinan chuan ain zir ve photangai ni chuti lai chuan hiro le nu chuan doctor an lo hmuwa anu kan sar chu alo bo mak to ti kha chuakin hiro khan a hret loin a tihdam alo ni in laman pan lai chuan hiro chuan anu chu anun hlim taka hmang tur le cholte hmang turin a hrila anun chu ha thlak thei em awang chuan hlim taka hmang to turin a duani chuti lai chuan police officer then ka thian an ron pana hiro chu tual thana chungchang kha an ron zot ngal bok hiro chu man mo taka tlan chuthutin anu chu na lo aw zuya police ta chu pai leng zungzungin parking lot lam man mo takin apana apuar chu officer pathum thanan chuan mangin midang chuan an lo kap ve ngala ma senat phalowin sepatang chuan a zuang thla chumna tang chuan a thlok bo ta ni ichiro chanchin chun new san puang dar chaklea mi zongsong chuan mi sulani ti khatoin himna mun tura nei to lo vanei thla takin ziani kha va hmuwa meichia chuan puelo rem ti ta ni ziani chu pi nen chawa cheng lo ni in anu le pa chu dam lo na wangin an lo boral towa ani po chu na dam rearin lo thu a sei bok chuti lai chuan ichiro chuan akuta thil ka chu lo thei ve towa ma se tumna wang chu na chaw to hle atui in chu hal le in an company siam energy drink chikhat chu vala choko chuan tui chu an energy siam na berani ringin a chan chuan power an man zowa
an tui hale mem thin wang ani ichiro chuan a taksa chu na ron ti thutin tui ril chika thia kuda tang chuan a kap chuaka choko chuan a thil ina sodium tela wang khan a taksa khol chu chen lo pha ngain chu thil chuan in bei huna an man tang kai the ring ani zan alo thlen chuan hero chuan anu chanchin chu new sa lo ngai thla a thil tia wang chuan mi zong zong chuan anu chu lo mo pu fekin ngaidam lo dil molmola ma se tuman khongai nan nei lo thung ichiro chu ril rona taka trapin a thil sual ti ra chu ami hmangai berina tur pha wang ani chanchin thara chuan an apartment a anu rawng an hmu thuan ron puang leya mipuin an demna na sat ema wangin ama le main ti hlum malo ni chu thu chuan ichiro chu thong hleya video a an comment ta chu cherin mipui tam tak chuan anu chu an chi an lo lowa hero chu thinrim thutin apor mang chuan comment tu te computer chu heka an computer screen atang chuan kap hlumin an ram chu chok boi hleya an phone khoi mai mai te chu an thim hi thin ani zia ni chuan hero mu hil thailo chu va hmuin va biak jang khai atuma ma se hero chuan chungmi zong zong thatu chu ama ni thu lo sein a hmu lai chuan a in thlak dang lama ti hlawa tumani ma se nula chuan ami pamhangai chu tul thatu ani the ring lo ani ichiro chuan vapanin van lama thlo kan puya zia ni chu a hlau le hlau lo zot bok ma se nula chuan a kalbo san che chu hlau thu lo sein hero chuan zia ni chau chu he khovela ma hmangai tu om chunani ti kha chuaka vehim tu le bula omrang tur chuan in tiam ta ni hero chu mu hil ve thei to hramin zia ni chu nuya mi hringang chelani thu a hil bok chauka vakalin anunga thom engemaw hria sipai tam tak hian an silai nan lo tin thup to hero na lo hmu chuan man hmo takin avakua ngala sipai ho chuan an ron kap zui bok thinrim taka hoile tin akut mang chuan sipai ho chu kap hlum veka ma se zia ni chu lo thi man to ti kha chuakin lung chatakin atrapa chu rama mi pui zong zong chu tha ve tum ta ni ichiro an tual thana chungchang new salo khet chuan a chung te chuan phone off vek turin a hrila ma se tuma chuan zom du lowin in atang chuan an chuak ta ni Mary chu thente nen an in mukhoma building sang taka hian kalin khopui chu hmunam ti takin an thlira hero chuan network khang khang mangin ama chu ron in tilangin a chung ko phubalak nan chu khopui chu ti chet vek tur thu ron soya ma se tuma chuan lo ngai thu tak lowin akut mang chuan mi pui ho chu ka phlum tana ruanga let chakhle mi pui ho chu hlau thong takin an tlan dara ma se beina lakatang chuan biruk na om lo ani ichiro chuan hero signal chu lo pot peng thein mi pui te chuan him theinan an phone chu pai bo vek turin a hrila network manga be chun som thei tak lowa chuan hero chuan a tak ngai tha vek atuma khopuya chuan missile tam tak kap chuakin building khang khanga chuan a puak pop popa ichiro chuan hero chu ron hmu thein top to turin a ngena ma se thu sei chu lo zom du lowin ichiro chu tha tumina zuya building kara te chuan thlok kualin hero chuan a zui ve zela anu missile tam taka kapin ichiro chuan a lo bum thei hlau thung leihnoi tanala te chuan thlok kualin ichiro chu motor na su thoi thuaka Mary omna lam hnaya chuan va thlok phein a fanuna tur thom chu kha pha missile pakhatin a omna building chu fu ve lo ni ichiro chu a fanum na lampan chuan a thlok ngala ma se hero chuan an hunglama tang ron bei le in a thlona khol chu kap chiang lowa building banga chuan ava betta ni ichiro chuan lo ka let ve tuma ma se hero chuan lo bumin building a chuan a thlo tlang popa helicopter pakhat hi va suin accident pha zui bok an pan hi chuan in chunga tumin ichiro chuan midang thabel to lo turin hero chuang en leya ma se hero chuan a tuiron la chuakin in recharge chatum leya ma se ichiro chuan lo ka chit sakin hero chuan a ron bo phei ngala atui pai chu ron lak sakin avaina in zo ngal veka ichiro chu missile na ka chun som zui bok hero chuan hnunga zui le zelin van sang takan han thloka missile dangin ichiro chu kap non le in thilpuk chuan khovel pon a thon chuaka hero chuan han hnekin a ngonga rek zui ngala ka hlum ngei tumina tin ta ni ma se missile kap talo chuan ama tui in zo kha ron kap chuaka tuini lo in energy drink ichiro na lo thlak thleng kha in wang ani hero chu taksa khola chien lo wang chuan
khovel lamat la let leya ichiro chuan a kut chu rifle ati chang vele in hero cho kap zuya leila mana takina tlatani putar po chu leila ma thlok thave ngalin a fanom na building a chuan a thlok luta Mary chelawa lo borang chu zuk muin tidam le tumina thei to pa chuwa thoka ron la le thei kham at pani chuan in koin putar mi ta tang chuan mi twe ron chuka voile khata asirlama tangin mi pakhat hian ron tloin a thlok nga lopa hero kha tlang na tang khana dam chuk thei lo niya phubala turina ron kirle lo ni Mary chu putar fanoni ti hret chuwangin ichirona ron dan man main apuma ka sakmana hero chuan putar chu nek kualin afanu mulai chuan na satakina soisa Mary chu vare kangin building atang chuan pai thla ka tuma hero chuan ichiro chu anatorang che khatem tir ve chin tumin nula chu building atang chuan pai thla ichiro na fanu chu thimai don ti hret chuan energy zongzong chu la khomin afanu lampan chuan a thloka hero chuan lo nek ma se ama ku jok chu chiat phain ichiro chuan a fanu tla chu zuk zui zela le thlen ma khat chuan a zuk man hramani Mary chu apai na tihdam nu chuan a ron har chuak leya apa chu mi ro pui takani ti khat chuakin midang nun na chan him tura thlok chuak le chu thlir liam ta ni Sarkar lam chuan hero thi thu chuan puanga ma se rong chuan mu chuang lo mai ba ka an metal hret ngai lo then khat chen mu chuak ani ichiro chu la chungte bula cho lo kilin anun dan pa ngai ang bokin na hun mang leya ma se fanu chuan mi ro pui takani ti khat to thung Chokoa ina ho chuan maktak main hero a lo ladam rang chuang muwa ma se kut le lama lo nei to lo thung a thian pa thilawa mule chu lom hleya a video game starber chu khelpuya lo sombok ma se chokoa hoile chuan a thian pa chu lo kal le dai towa a verang chuan chokoa nun na chu adar thon pha don ti hriat wang ani ti chuan a movie chu top ta ni